lo ngaithla ang u. Sam 103na, chang khat atanga chang sawm. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kawchhunga awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna lak ata i nun chu a tlan thin a, ngilneihna leh leinatna te a khumtir thin che a, i ka chu thil thain a titlei thin a, chutichuan i tleirawnna chu nupui anga siam tharin a awm leh thin. Lalpa chuan hnehchhiahna tuar zawng zawng te tan thil felte tihsakin Rote a rel sak thin. A kawng te chu Mosia a hriattir a, a thil tih te chu Israel thlah te a hriattir bawk a. Lalpa chu lei nunna khat, mi khawngaih thei tak, thinhmel tak, ngil neihna ngah tak a ni. Ani chuan a hau fo lovang a, a thinur chu a kai khua hek lovang. Kan sualna te angin kan chungah a ti lova, Kan khawlohna te angin min thungrul hek lo, Lalpan a thu malsawm rawh se.